Movie kan recap tur hi Indonesia rama thil thleng a ni a, an rama fiamthu thiam tak chanchin niin a hming chu Dodit a ni. A naupang laia a tak ngeia a tawn film-a an chanchawp niin a hlauhawm hle. A film hming chu Father Haunted House tih a ni. Movie a inṭan chiah thingtlang khua lo langin an khaw hming chu Biltar a ni. Kum 1992 kha a ni a, a film pawh a lar hle a nih kha. Intuala naupang ho toys nena infiam lai chuan Dodit chuan a piah deuh aṭang chuan a thlir. Naupang ho chuan an ruala infiam tur chuan an sawm. Dodit chuan a car battery a zawh thu a hrilh. Anni chuan battery thar an pek tur thu an hrilh pawhin Dodita chuan in lama amah a infiam zawk mai tur thu a chhangin a haw zui. Dodit te chhungkua lo langin Dodit hian farnu Lisa a nei a, Lisa hian pasal nei tawhin a pasal hming chu Divo a ni. Dodit te inah an khawsa ve bawk. Dodit pa hi forester niin a hming sawi lan a nih loh avangin Dodit pa tiin kan sawi mai ang chu. Promotion a hmuh dawn avangin transfer a ni. Zanriah an ei lai chuan Dalit pa chuan transfer a nih thu leh an transfer na hmuna kal ngei ngei a ngaih thu a sawi. Midang chuan an hreh lem lo, mahse Dodit erawh an khua kalsana khaw danga awm chu duh lovin a chawkil lai chu thawhsanin room ah a lut zui. A nu chuan toys tha tak a leisak tur thuin a thlem. Dodit pawh naupang a nih avang chuan a lungawi leh mai bawk. An transfer na hmun pan turin an lo inbuatsaih mek. A nu leh pa te chu bike a kalin a ni pawh an phur tel ve a. Divo te nupa erawh an bungraw phur motor ah chuan an kal ve thung. Dodit te pawh khua an luh dawn tep ah an bike chu thi thutin a nu chuan an chhak lawk a, thinglianpui atang chuan zai thawm chu hriain an pa chuan a hre ve em tiin a zawt. Dodit pa chuan bengkhawn lo turin a lo ti. Dodit pa pawhin zaithawm chu a hria, mahse hre lo ang maiin a awm. An awmna tur in bul lawkah chuan in te takte pahnih a awm ve a, chu in chu zel atana an hman thin a ni. Khasno leh Pagen an lo lang a, anni hi forest guard niin an sar thar hmu tura lo kal an ni. Tuna Dodit te awmna a awm tur hi an ni a, mahse an dawi em avanga khaw chhunga awm zawk an ni. An thil sawi duh engkim an sawi zawh hnuin Khasto te thian dun chu riak turin a ngen. Anni erawhin haw ngei an duh thung. Mahse an sar chuan riak tura a ngen tlat avangin an riak ta a ni. Khasno te thian dun chuan an sar thar chu strict viau tura ngaiin a hnuaia hnathawh chu an hreh hle bawk. Zankhat chu Lisa khumah bangdai dep lo tlaiin a hlau hle a, a rak ta chiam chiam mai. Dodit leh a nu chu mu tlangin zanlaiah Dodit chuan thawm danglam tak a hria. A thawm hriat avang chuan a tho chhuak a, a nu pawh kai harh nghalin thawm a hriat thu chu a hrilh. An ngaithla a, an thawm hriat chu chain in hnuk ri a ni. An thawm hriat chu eng thil nge tih hriat tumin an chhuak. Hemi zan hian Dodit pa a awm lo va, Khasno te thian dun an awm ve thung. An thawm hriatna chu an in bul lawka inte awmna lam chu a ni. Dodit nu inte ah chuan va kalin sam hlawm hi a va hmu a, mak pawh a ti hle. Khasno te thian dun pawhin Dodit te nufa thawm chu hriain rukrua ngaiin ven tur chuan an inti tawn sak mai. Khasno chuan Pagen hnenah, I hming hrim hrim pawh hi mi huaisen hming a ni tiin a tir lui a. Pagen pawh intihuai luiin hmunphiah chu laiin hlau chung chung chuan a tlan chhuak. Dodit nu pawhin a piah lawkah chuan thla ni awm tak chu fuin hlau tak chuan a rawn tan phei. Pagen nen intawk thutin an phu dun hle. Dodit nu chuan thawm a hriat avanga ven chiang a nih thu a hrilh. A tukah chuan Dalit pawh sikul kal turin a insiam, putar pakhat lo kalin oil a lo zuar. Putar chuan chu ina an lo awm chu mak a ti hle. An awm chhan a zawt zui. Lisa chuan a zawhna chu mak a tih hmel hle. A pa forester a nih thu leh heta transfer a nih thu chu a hrilh. Putar hming chu Maba a ni. Maba chuan tun hmaa he ina mi tam tak an thih thu leh mithite thlarau chu an la cham reng thu a rawn sawi chhuak. Dodit pa chuan Maba chu i duh duh sawi suh tiin a lo khap. Dodit nu chuan Dodit chu sikula thlahin kalkawng sirah chuan thlanmual a awm bawk. Chumi bulah chuan thingkung lian zet mai a ding a. Dodit ten khua an lo luh dawn a, a nu in zaithawm a hriatna kha a ni. Lisa lo langin puan a lo pho mek, a puan pakhata thisen kai chu a hmu. Chutih lai chuan in te awmna lamah chuan thawm a hre zui. Chian tuma pen hnih vel a pen chiah tiin Devoin a lo chelh a phu zawk mai. Anni ho rin danah chuan Tliun Friday apiangin he thil hi thleng thin niin an ngai. Chumi niah chuan mithi tawhte chuan an thlarau chu hmuh thei turin an lo inlar thin a ni. Tumah in sawi chhuak lem lo chuan an chenna in chu a hlauhawmzia nitin maiin an hre chho zel. Dodit infiamna kar pawh khaltu awm lovin amahin a lo inkhalh chhuak thin bawk. Khasno te thian dun lah mi dawi zep tak an ni bawk nen hmanraw dahtu tur pawh thum vawrin an zawng hmasa zel thin. Dodit nu chuan an pa bulah an awmna in a him loh thu a sawi chuan Dodit pa erawhin a thusawi a awisak lem lo. An nu chuan mailing kan khawih fuh hunah chuan i la hre mai ang a ti hial a ni. An awmna khaw enkawltu lo kalin Dodit pa chu a lo awm atanga misual leh rukru an tlem phah thu sawiin a lo fak. Pagen kaw chhungah chuan ramhuai a lut ni awm tak a ni. Lei chu haiin tha takin min phum tha leh rawh u tiin a phun buan buan a, Pagen chu an chelh bet a, a tal nasat em avang chuan Khasno chuan a hmaiah vawi thum lai a hnek. Pagen pawh nikhaw hre lovin a awm zui. Harsatna an tawh chho zel takah chuan Dodit nu chuan an pa hnenah a vui thu lo sawiin, Duty chiah i ngaihtuah a, in lama awm ten eng thil nge kan tuah a, engtin nge kan awm tih pawh i hre lo, Lisa lahin nau a pai bawk si a lo ti. Dodit lah nitin sikul a kal bawk, kan chungah thil pawi zawk thleng ta sela, engtin nge i awm ang tiin a an khum. An pa lahin ramhuai a awm lo thu leh Pathian chiah a awm thuin a chhang ve thung. Dodit lahin a nu bulah toys car an leisak harh tawh thu a sawi sam chi bawk. Pagen lo harh chhuakin a hmai vel te chu na tiin a khawih bawk. Tuin nge vuah tih lah a hre si lo. Khasno in a hnek tih a hre lo chu Khasno pawh a lawm hle a ni. Dodit chu Khasno leh Pagen te bulah kalin an awmna ina thil thleng thin te chu hriat tumin a zawt. Anni pawhin sawi tur an hre bik lo. Dodit chuan Maba hnena hruai tur chuan a ngen. Maba bulah chuan kalin an awmna ina tun hma thil thleng chu a zawt. Maba chuan tihian a lo hrilh. Dutch sipai vanglai tak a ni a, he khua thleng hian an lo awp a. Dutch sipai pakhat chuan Mimen chu ngaizawngin a pawng sual a. Mimenin nau a pai tih hre chhuakin a lungawi lo hle a, chu pa chuan Mimen thiam loh vekah puiin Mimen chu Zealand siamah chuan an dah a. Tumaiin an hmuh an phal lo va, chaw bak thil dang engmah pek an nei lo. Mimen pawhin nau neiin ngaihsaktu nei ta lo chu an nufa a, Cleone Friday zana an thih thu chu a hrilh. Chumi ni atang chuan an thla hrang thin thu a sawi bawk. Dodit pa, Divo, Khasno leh Pagen chu ramah an kal a, an titi a tui viau bawk. Pagen chu tui in tumin tui an dahna lam chu a pan, bottle chhin chu thlauhin la tura a kun chiah, a hmaa palian tak hlimthla ding chu hmuin mipui ru tiin a rak ta chiam chiam bawk. Midang chuan va um nghalin an chelh hlawm. Khasno chuan a kaw chhungah ramhuai lut leh a ngaiin a kut chu na takin a hmer sak a, Pagen pawh a thinrim hle. Dodit chuan a inbualna tur tui a lum a, a u Lisa chuan a nau tui lum chu a vil sak. Chutah Devo lo haw chu a hmu zuai a, Devo chuan tumah be lovin bathroom chu a pan nghal. Dodit inbualna tura a tui lum chu Lisa chuan an pa inbualna tur chuan a chawi phei sak. Mahse, Devo chu a lo bo daih. Mak ti tak chuan lo chhuak lehin pawn lam atanga bathroom lam pana Devo kal chu a hmu leh. Dodit lo kalin a inbualna tura a tui lum a u in a hmansak avang chuan a thinrim hle. Lisa in towel la in Devo pek a tum, mahse a lo bo daih mai. Lisa chuan a thil tawn mek chu a nu a hrilh. A nu chuan Devo chu naktuka lo haw tur a nih thu a hrilh. Lisa erawhin a inbualna tura tuilum a pek thu leh a inbual thawm pawh a hriat ngei thu a sawi ve thung. Chu thu an hriat chuan mak an tiin an hlau hle. An pathum chuan khum pakhatah an mu tlang. Lisa chu a room a thawm awm chuan ti harin a tho va. Room a va en chuan amah ngei khuma nau nei tura mu chu a va hmu. A kiangah chuan nau chhartu tur ni awm tak. hmeichhe hmelchhe tak ding a hmu bawk. Hlauvin a rak zui. A nu chu tlan phei ve nghalin an rin loh deuhin Dodit pa leh Divo an lo lang thut. Lisa-in a thil hmuh te chu a hrilh. Mahse, a pa chuan tho hlim chiah a nih avanga hresual maiah a ngai a. Bakah, hetiang thil a ngaihtuah reng chuan a naupai tan a tha lo niin a hrilh bawk. Dodit chuan a nu hnenah engvanga Tliuan Friday zan apianga hetiang thil mak hi thleng thin nge a nih? Bakah, keini hi inthawi nan hman min tum a ni mai lo maw? tiin a zawt. A tukah, an pa awm lo hlanin Dodit nu chuan Khasno leh Pagen chu puja hmanna tur a siam tir. Dodit pa lo langin an nu chu a thil tih chungchang a sawipui. An nu chuan engmah a buaipui duh loh avanga amah ngeiin an chhungkaw tana a tiha ngaihthuin a chhang. Bakah, he khua chhuahsan tura a tih pawhin a ngaihsak duh lo va, tuna an thil tawn mek chu ngawi renga enliam mai turin a ti. Dodit pa chuan an awmna chheh vela hotu ber a nih thu leh thil eng emaw avanga kalsan mai a rem loh thu chuan a chhang. An nu erawhin, Keini kan haw anga nang i lo awm dawn nia tiin an inhnial. Dodit a lo haw, a nu leh pa inhnial reng chu a ning tawh. A u chu a nu leh pa te inhnial hriat phak lova infiampui turin a sawm. Lisa lo langin a nau sikul bag varanda lo awm a hmuh chuan mak a ti hle. David chuan a u ke atanga thisen chhuak a hmuh chuan a hrilh nghal. A u nia a ngaih a bula awm mek chu a u a ni ta hauh lo mai. David pawh hlauvin in lam panin a tlan haw nghal. Mahse, in a thleng ta hauh lo. Thim thlenga David an hmuh tak lovah chuan an mang ang tawh hle a, a nu lah chuan tap chungin helai hmunah hian infiampui tur thian tumah a nei lo thu thleng chuan a rawn sawi. Dodit pa chuan a fanu zawng tur chuan mipa zawng chu kal turin a tir hlawm. Divo leh Pagen pawh Maba hnenah kalin Dodit a bo thu an va hrilh. Maba pawhin a hmuh lo thu leh mihring ni lova ramhuaiin an hruai bo a rin thu a lo sawi ve bawk. Dodit pawh lo langin thla mualah chuan a vei a vei a, bungkung atanga zaithawm chu hriain en a tum. Maba chuan lo hmu hmanin en lo turin a lo ti. Dodit chuan hla satu chu tunge tiin a zawt. Baba chuan ngaihven lo tura tiin a chanchin pawh tu bulah mah sawi lo turin a hrilh. Thil eng emaw pein an inthleng chuan a va thlah. An fapa dam taka an hmu leh chu an lawm hle. A pa chuan a kalna chin a zawt. Dodit lahin sikul a bang chiah niin a insawi. Hlim taka an awm lai chuan Lisa chu nau veiin a chau hle a, room ah hruaiin nau chhar thiam an va ko. Lisa pawhin fanu hmel tha tak a nei. Kum 1992, August ni 26 zan a ni a, an naute Tapri chuan Dodit chu tiharin a va en. Naute amah chauva lo mu chu a hmu, tukverh lamah thawm hriain a va en. A thil hmuh avang chuan hlauvin a tlan phei. A nu nen intawkin a thil hmuh chu a hrilh, an va en nawn leh ngat a, mahse engmah hmuh an nei tawh lo. Chumi zan chu ruah a sur avangin Dodit pa chuan Divo leh Paken chu haw mai turin a ti. Kawl phe eng atang chuan zel chhunga mi man thla chu a hmuh theih. Lisa mutnaah chuan bang daidep chu pakhat te te a lo tlaiin an room chu a khat vek. Chu thil thleng chu Divo leh Dodit pa pawhin an hmu. Current a thim zui. Dodit pa chu bati chhit tumin choka ah a kal. Chutah tu emaw dek fuhin a inhria. A hnungah Mimen thlarau chu a lo ding reng. A nual chu vawi thum lai a chhem hlum sak. Dodit pa chuan choka mi chu Dodit a nih a ring. Mahse, Dodit chuan a nu bula a awm thu a hrilh thung. Lisa chuan a fanu a hmu lo. Dodit hnung lama Mimen thlarauin an naute a pawm lai chu a lang zuai. Dodit pawhin bati eng kengin naute chu a zawng. Dodit hma takah chuan Mimen thlarau chu a letling zawngin a lo inkhai. Dodit pawh hlauin a rak nghal. Naute an hmuh tak lovah chuan zawng turin khawchhung mite an pun. Dodit pa pawhin Pagen chu an naute zawnpui turin a va sawm. Pagen chuan Khasno chu naute zawng a ngaih thu a hrilh. Khasno erawhin overtime hna an thawh pawh a, sum an hmuh belh loh thu leh a fapa bo kan zawng tawh a, tunah a tunu a bo leh a, a duh leh amah in zawng mai rawh se a lo ti. Mahse, an sar a hmuh chuan a phu hle. Hlau lutukin rang takin a inperh tho nghal. An sar chuan marble bo a ni lo va, naute zawk a ni bo ni, ngaihtha mai mai chi a ni lo tiin a hau va. rang taka zawng nghal tur chuan a ti. Dodit pa chuan mipui pungkhawmte hnenah chuan thahnem ngai taka a tunu zawngsak turin a ngen. Divo pawh Maba bula va kalin a fanu a bo thu hrilhin tanpui turin a va ngen. Maba chuan, Sawlai ina in awm saw, Miman thlarau hian a duh lova, a lungawi tawh lo a ni tiin a lo hrilh. Maba hi dawithiam niin Dodit te inah chuan kalin, Ka thil tih theihna hi a tlem hle a, mahse, theihtawp ka chhuahsak ang che u, a ti. A mit chu chhingin thlarau chuan naute chu a zawng a, zela Mimen ṭap ri a hriatna lam chu a pan. Mimen kut leh ke chena inthlung chau taka awm chu a va hmu. Miman hian khawchhunga mi nen an inngaihzawng laiin Dutch sipai lakah nau a pai a ni. Zela an dah chhung khan tumah a hmu ngai lo. Bang daidep chu kawkin, Hei chiah hi ka hmuh phak awm chhun a ni, tiin a sawi. Maba chu a nawmna chhuahsan nghal tur chuan a ti. Maba pawh lo mengin Dodit pa chuan naute a hmu em tiin a lo zawt. Maba chuan a hmuh lo thuin a chhang, Pathian chauh lo chu naute min pe let theitu tur tumah an awm lo, a ti bawk. Pawnah chuan naute tap ri an hre nghal, chhuah an tum, mahse kawngkhar te chu a inkhar vek. Miman thlarau chu an hmuh theih tura lo inlarin an hlau hle. Baba chuan, I awmna hmun tur a ni lo, engvanga rawn tibuai thin nge i nih? An naute kha i laksak a nih chuan lo pe let rawh, a ti a. Chumi hnu chuan pawnah naute tap ri chu an hre leh a. Dodit nu chuan kawngkhar chu nam hawngin naute tap ri an hriatna lam chu a pan. Zel chhung atang ngei a naute tap ri chu rawn chhuak niin a hria. Hreipui hmangin zel kalna chain chu a chhu hawng a, an naute chu a rawn pawm chhuak bawk. Divo leh Pagen te pawh naute an zawnna lamah chuan thlan mualah chhuak thei lovin an la tang. Maba chuan Bungkunga zai thintu hnenah chuan i chanchin engkim kan hre vek tawh, khawngaihin tun atang chuan thlamuang takin chawl tawh rawh a ti a. A thusawi chu Divo leh Pagen chuan mak an ti hle. Mimen leh Bungkunga zai thin hi inngaizawngin Mimenin Dutch mi laka nau a pai avangin rilru naiin Bungkungah hian a inawkhlum a ni. Maba chuan Dodit pa chu hrilhin, Mimen thlarau hian helai hmun hi kalsan a tum lo va, chuvang chuan nangni zawk hian in kalsan a ngai a ni, tiin a hrilh. Chu mai bakah Mimen thlarau chauh ni lovin Dutch sipai ten an thah tak te thlarau thlengin an awm vek niin a sawi. Dodit pa pawhin Maba thusawi chu hrethiamin chulai hmun chu an chhuahsan ta zawk a ni.